hey helai te an chi na nu an ei na nu vel ti hi chiang khai rapthlak vele en vai mim chu hey phei chu ei kol fe ka ni hey pon ei kol don zani na chon a kol manang en teo hey a pui zia hi Sazu chu helai te hi ti hianin a kom tha tak hetia a da hi ni mela hei u hria te hi ani hi ai o chia thi na nia chak ai cho ta na ada ani mel khop mai hei ti hian an lo ei fai vek mai ni Sazu chu an nghal ve khop mai voin hi September ni som ni pasari injin ni ania kumin hi thing tam anti wangin Sazu an puang na sakhup maya lo sang sanga tun hi buya vu tan chho to a tharang te phei chu an ei na sa to hle ni kumin hian tum ai ma a thang kan kam te po angai mai thaya tu chuan hei leile ta ka kala kan u te u sia ta te bu vel le an thlam bul vel kan en don ani Sazu chet na ana sat to zia tin tu na khan kalkong a ringot po kong thar tha tak nal deuh kamila a ngong ok chai turang chi kha mo khatianga han mi thla thei turang khopa kong tha kha aron chhuwa chho der to maya puidon khop mai kumin hi then khat phei chu zuwat hian zan ngai lo riau maya bu seng tur po hi an nei mumal lo mai thei ni chu tiang vel chu kan din hun ani Mizoram hun sang lo sang lo bing te thleng po hian in Sazu hian an bo na sa viau ani mela chu wang chuanin comment chu kan chet ma do hlek po nga yang ka video a comment ka mu zeu thina vai thang hemi vai thang le chep thang kan ti thang chep siam dan kha video ron siam ro min tia tun hi September thla kan la mang chawa October em po kan la kai lawa thang han boi puinan chuan tlemin alam ma de hlek ka tia pathian jar kan dama pathian in rem ati te ni chuanin thlale October thla tangte chon thang som ni som thum velek te po kan fit lawang ti soi thei ani to lo hei kan khua ching chi pa phei chuanin a khotlang huwa pa shai te kan han tum deuh hleka amaro chu khotlang huwa pa han shai han ti po tuna bu ten lo vui chho to a kan tlai deuh shet to ni ina langa a chan chu ei tur dang te tam to wangin bu te po an vui chawa ei tur atama then khat pe chu bu kung khengin an lo khoi to ni Sazu hi an ngal khop bai komin hi shai eng ang ma ila ei tur tam to wangin an tladar na sa to dona chu wang chuanin omzia anei thui lu tuk to kher lo mai thaya ekpodi sela kumin choi pathian zar kan damani chuan Mizoram a khovel po ka ti ve ngam a han te la fiam thu ade ha phangkam champion karon let le trap to ni ti kha kan sil kai sia tir do a chuan henglai vela Sazu chet na nu mai kan en hawang hei hi usia te thlam ania chuan an thlam no hi kan en ngal popang hei Sazu chet na nu mai a phut tur maya khi lại khen khi quả te khi nala sin o khi quả te khi tham nói hiện anh thil ấy na nu ma vay mìm te bor sai be ti te ti sang bu khen poi na ni anh cho nói về te po ni he lại hiện hey bu vui te po ti hian anh lâu lạ he lại lấy lệ bial chung ami kha ti khanin he lại hiện anh ấy ruin che ani ber hi hei tham noi hi an en le thuak tai la khi lama te khen khi la a pe han mai ni Sazu chu an tlem vak lo khop maya kumin hi chuan hei he lai hi kalunga tileng khop maya wawa tang ron chhuah na hei ke hi kan kama ok chei thin ang kha ni ta ni khai awan khan travele nuam le do na ni he lai te hianin ti hian hlet ten ron chua an van nuam an vat ti tak man ngal mai sia he lama te po hian hei han enilan kwa hi avar thania o hei pui tak ani pui tak chuan hei thang ni nge moni lo vit ve hei chun te ni wangin Sazu tak hi chu mu tur anom lawa an kwan lut ve ri te poni mela hei helai
tham zone pay hay là ăn chết nó thể hiện en mẫu là missing tị bel na ang deuh thol mai ni a bel that je hi mo hei pui tak ani pui tak chuanin an en zelang hei hela hen thang khat chu lo vit ve ni hi chuan tham chung hi kan enang hei helai te hi an chi na nu an ei na nu vel ti hi chiang khai avarap thak vele en vay mim chui hey phê chui ấy col phết cái này hey pon ấy col don zani na chon a col manang en teo hey a pui zia hi Sazu chu hey helai te hi ti hianin a kom tha tak hetia a da hi ni mela hei usia te hi ani hi ai ot chia thi na nia chak ai cho ta da ada ani mel khop mai hei ti hian an lo ấy phai vết mấy nè Sazu chu anh nghal về khóc mãi hay là mà mi te poi hay thì hen hay api habiu ang deu min anh ấy col chana chắc ai cho ai ô ta chia vắt thằng ai don ni ni lo chon kar khat ve la liam le me chon chan lo nei don lo tlat mai vai mi mi avan an van pui rem vele hey hen eni la hey rapthlak tak ani rapthlak tak bu mun kan fang vele chinang an bu mun hi nge an hey usre te hey bu an bu mun an nei zau khop mai tin ni ani lo point tin khat le chan ve tin ni chu ni karing hiala tlem lamin da sak tai la chu sak tai la tin khat le chan ve ang velin ti mai tai la thange hey vui to hey bu hi hete anon chua hianin an vui to ni anon chua ma kha chuanin bu te kha an rai ve thin ta hei en teu hei ti hian hei an ei tla seng sung mai ni hei an van ngal tak hei he lai te po hi ni thau khai tiang te chuan vào atang hian ti hian kan phang phei chinang an bu la hi tharo pui mai sia hei han enila hei khulayan ai na nu vel te hei lai hei he tiang a lo ama lo tlai chu mihring ti ni don lo ti chiang reng mai mo en ro hei helai an non kal na te hi hei a bal deuh phep hi Sazu sadu tak tan chuanin tuna hian kan thian then khat thei chuan an kam zeu to a ma sela ka khongai ve deuh ni kai chu chan chu an raya nauten pai ve meka kum to pa kan kamanga no pai lai em han ti hluma kha kain thlung ve ni chu kai chu le lama mo ma sela adu tak tan chuan an tui tong hei ei tur point ei na sa to mai tiang te chuanin ang hai na lo heu ruar ron tla ka hona tur kong hi a hupur sia kong ru te nia nim si nal bok si ania helai tui kum kam hi kan leilet tui kum kam hi ro tui tla du em mai ni hian ke ma lang te po hian han vlog pa ta ila a thang hei phone hi chuanin a lang chiang thei chia lowa ngoro kan focus le lok hen en ma uila a leilet chung ania hei ti hian an kal na hi kamila khan to nia pui to takani pui to tak ti hian en phei te lokina ro ron tla duang pong kan phang thaman don lo khi lam tlang ram lam pang te hi fan ka chak te reng nen khing te khi sak malinan khoi sak ani nge dong khilen tlang ram te khi pe deu han maya henglai tlang dung vel phei chu sanghalan tam thina ka anan tum thina anan chang ya la sanghal hin lo fin ve tlat an ka hlei thei big mia lo khi hinglai te phei chu le a chak lam te po khi hit khian in en thiam mai in karinga a bel deu hlek na lai khi sanghal chun che ve deu ni hei ti chuanin Sazu chu an tlem lem lo ti kha
en po ni sela chiang ta hei an lo hi an bu mun hi an thlo fai em a ama to ka hian a fai ve em a chu ti chung chuan in Sazu hi an la hmal em tho tlat mai lai hi thil poi tak a thleng chho thei ngem ti te po an ven thon pui om khop maya ro hi ron tlat ta zel mai hei helai hian in thing tu luang khai hei thing tu luang hnuai po an van chen sa to tak em hei en teu pu hei an buai na hnu te mo hei khan tha si an chi na la chu thar mai sia pumin chu nuam do ne an nuam le lu tu ko nga Sazu hian tam le lu tu ko nga kan ok nem thei lu tu ko nga min rap zo kang ti te po lo om khop ania lom le hei he lai thing tu luang hei he lai a ei na hnu te hi hei an enila thar thania on ko nga hi kamilang hei ro hi tla ro atlak lo phei chon khwa that phei chon in zan hi khat le ka kong thar thadeu deu ron chua on nuam don em to ni tu na hian ma ro chu ro hi ron tla vele thina ron tlak ki chon kong thar hi duangin alang chiang thin lawa he khoi tanga ron chuak nge ni hlom ni hei heng lai te po hin ni tho hei bu hi an van an lo van na sat tak em o to ana hei amakani Sazu han ngal dan em je hi chu ngal thot an ngal ve thot ani ruat la na sa bai tha mai lut ri phat tiang tham chung hi Sazu ri manam ham mai mak mai video tang chen rim siat thei ani ve si lawa chain ho hi technology an sanga phone na taka rim siat the na takha siam chuan tuwa fiam thu nge tak nge phei ju ka selawa an siam chuak thei lo selang chuanin hetia ka video in lo thlir pa hen Sazurim hei Sazurim annam ham mai in sheve thei nge tur hi nia maro chu hetia thlir bak lo kha chu phone tang chuan ala thei tlat ri lo mai sia rim siat thei na te phone tanga heng vai mi te pho in thon ngal thei thei mai dan te pho hi om sela thatura nia usia ta hian thang thum leka da helai hian kan vit ve reng tiang kuminatan thang kam tak chu ni lo ma se thang kam tak chu ri thona kam tura kal san pa kan ni lo na helai thama lo om rem chana hang helai hi kan kam ve reng tiang lung len thak mày ốc đôn anh em là khan thà nio lại thì gần ôn anh ấy mà sẽ là bộ phản hi ngày thật thạc lâu nị chặt đôn bộ phản hi tal suak wat don ni hi opon ei kal ko chak ai fear aya engi heta ti khai engi iti imak hle me ro sur wangin iron tei hoi velan mo het tin ma ka ti lo men che thanga kwan Sazu kong dal deuh mai mai hi anh sẽ con anh nhá anh cắt khát về đậu hết to đi lâu tên dấu tỏa thu vàng xoan in thì anh đã đi hay chọc ai hey cột view số ít chụp đâu nhỉ mò khá hay chụp rõ khá hay chụp rõ chụp rõ anh chụp tệ nằm tròn chụp tệ hết min ne li tum me kal ro le ka chua za len meng che ani aya bye helai thai hianin kong nal deu mai ka huwa kan hlir ho don di kan hlir hawang
Sazu kong ka khoya nge hey pui lút tục hey em teo hey lại hiền hey ta hiền thì hiền rồi cái là hết em chiang đường hey lại hiền mơ ta hiền là lụt ta đi cần cầm lắng hey lại kong khan ya ta tất hiền cần gì tăng cầm lại lần tir khép bằng bộ phán hết đủ thu cho sám lẩu về có nghe lung lẹn thu sụp nan sim in vịt về tèng hey hiền ta hiền cần gì tăng con can chiang khổ bằng lệ này lá hey nghe lại hiền lụt khả lắm nghe rồi chuộc lắm từ tắc mày khá hiền ngon lâu thiếu cháy mày đơn đi thì khán rồi hàn đều có khó thập phốt tăng khi ta cần lấy lệch lắm ạ cần chầu về video cái lần tiệt liệm lâu hay mai mày tê ra lệ mày ăn hít chú khi ta mi cái xịt là va mày tê ra hít chú cần cái mà ni ta anh à cần vài về là hay tuy này tộc véo đồ nè tiếng véo hi cái chú có đủ tộc anh nhỉ mày tê à chuan hết tiếng lệ ai tê lắm bằng hình thấy sẽ là tê cái đủ thứ sao mà nè hẹn chuan liền xét to mà rồi chú hay anh là tuy này về thì hẹn cần là mày ăn cái xịt bọc cái mày ăn hi hẹn lại về là mình hình cần lần tì rằng kumin nul kan siam nung berami ho an nia hei tu nang huna September thlanga to hi chon tang ram vela mai an tereng reng hi an rau zo to ni I tuin ha ka an chetan to la tha tak he tiang em a dong tha hi chu mu tur an wang to viawang tiang chu nia heng lai hi mai te ra om to tur ka ngai ania lui kal ram kal vei vak vel hi an tam thin tu ka an lo vai ve nghe bà cả xị nó nụ mai hi atama amai ana hi xị nó sặc lụt tục xị nó sật lụt tục hi chuanin ra har ve hi he lai hianin không nghe liền vak lo om hei chu ka lo don tui tok ve không tiếng te hi hei pama lo ma te ungai zoli te uma siama te ho te vel an nul hlui mi ania ti hian an zam na sa em mai ni mai an hi nãy tới hình là đống chả mấy xía cùng tập khen hiền anh em mò thì chinh bên tủ khỏi chinh thế nào cái tia thì chế tuôn ông anh lộc cho nên hay mấy tê rạ tê bộ là ông chầu dễ tủ rạ càng ai December là chầu thiên nghìn chắc khóc mày lại khi lại khen khi mai ra ông anh khi lại mi tế khi cần lâu đấy nghe khi trả đồ này tiếng về khan đi thì hanin cả hồ là make dễ là bọn này sẽ là mai ra hết cả lâu ngã cả hồ nó lăng công nào tổ đồn mấy xía mấy anh hi ấy chắc tắc cắn tầm cái ring chút tuần này hanin mấy anh hết tiếng đón trả hi vang về tới in cả xía anol puya chuan aizol bazar anga te pawh sela om lo ka ti lawa omanga ma se to viau to ang tel khat rungat po tin an tel lian lutuk to kher pen karing lo tlat hei helai hian ron bazar ro ching chip le tuikum ching chip le tuikum te ka te ching chip tuikum kan thi ching chip ram te mai ol sam zong in helai hian ai mai te pakhat ka mu le tiang te te hi tui ve phian kal khat le to don sia mi lo ve le mai turania lo makilan mai mom khat ching chip ram ti mai ang hol sam zong in tui kum kama ti hian mai an si tur om teu mai ni tu ta ma ni lo heng lai mi hi chu to na tu ma en kol ni lova adu apiang tek ta ani top mai ni mun thleng pe te ta ani maya chu wang chonin pe chuan ron kal ula ron sikro ro tuit la kha
tui kum nar lama tam deuh hlek ani hmela hei kal lam chuan a fim ral mai kha nia alo nu deuh hlek to a tui kum hi tui kum nar lama ruah tui tam chuan tiang tlat hi nia chu wangin ho tura muang chan na tuk poi ruah sur lai phei chuan hlau thon om thina a chan chu heng lai hianin sur tam lo angin langma sela tui kum lama khita nar lama alo sur tam phian zela nar lam pang khi ruah tui tla du em mai le ngala hei kal lama te kha chuanin ka chon rek tak ang chen bak hi ka dai lewa tuna chon ka khup chung kamala han hol phathuak to ni chu tiang vel chu nia hei hetia en reng pokhan a film chaural khania kallam kha chon video karan la lem lawa kallam kha tuna holama ero hi chon alo nu deuh phul tamaya poni sela ti khan kan du to kanga hei thangkam te hnaya sazu te chu ti khan du to kin lo chevel se thlamuak takin tro thian zara kan dama pathin rematin chon kum to pa kan la ok rek chai tura nga yang thlir tu te tun tu matan chuan hin zaina ni lo le ni le phot mai ole